sawi lutuk lo mai dawn emaw ni aw tih te kha awm mahse chawhnuah ka sak tawh lo takin ih ka naupan laiin ka ka ngaithla thin a ni chu tike Vanlalawmi sak hi pawh a ral biak sang ang te kan la te lutuk a engtin nge khang hla te kha ka hriat reng pawh hi ka hre ka hrethiam lo mahse Khatih lai khan TV pawh kan nei lo a, mahse kawn kan kal tlang apiang hianin kawna TV nei te hian an play thin a, kan school kal tur te khan kan va bih zuai vel thin a nih chu maw. Chutiang vel chung hun laia ka hriat tawh chu nia ka te ka la te khawp mai. Ehh chuan nikumah khanin nikum October thla ah khanin Bangalore ah ka kal a, ka kal dawn ah khanin ka ni ka pa chhang ka pa chhang chiah ka hming min phuah tu hi Thih ngamin a dam lo a, hospital ah ka va kal a, ka chhungte ka chhuah tir vek a, ka ni kha ka tawngtai sak a, chhandamna thu leh vanram a kai dawn a ni tih kha an hrilh ve hmiah a, thla phang lo turin ka hrilh a, chuanin ka rilruah chuanin kan inhmuh kha ka ring tawh lo a, ka ni hnenah pawh chuan ka lo haw kan inhmuh tawh pawh ka ring lo ka tia tlang deuh khan ka ni tawng pawh tawng tha thei tawh lo kha kan hrilh a nih chu. Eng nge maw ka ngaihtuah ni ka tia a at thlak ka tia tichuan Bangalore ah ka zin san a chuta tang chuan Mumbai ah tun ang hun tho hmang tur hian Bangalore atang ka tlang a chuta tang chuan Delhi ah ka chho a Delhi ah zan hnih ka riak a a zan hnih na zan ah homestay ah ka thleng a homestay nei tu te nena chhung inkhawm kan hman lai mek in a boral thu min rawn hrilh a a tuk ah ih Melbourne Australia pan turin ih kan kal leh nghal a ih. Ka thianpa Zorema nen kan kal a, chhundar 12 velah kha chuanin Delhi ah khanin hei ih kan in check in dawn bawr vel khanin online khan ka ni kha ka vuina hun kha ka hmang a nih chu. Ka rilru kha hei a tawi zawngin sawi ila a dam lo em em a tiam lo em em a nih chu. Australia hmelhriat lo te kar rawngbawl ai kha chuanin ih Delhi a darkar Delhi tang darkar hnih leh chan ve vel thlawk ila Aizawl thleng ila ka ni kha thla liam ila a awl daih zawk a nih chu. Ka rilruah khan a awlsam zawk kha lang nasa lutuk a, ka ni tana ka tawngtai sakna te Pathianin min chhan dan kha min chhang lo emaw ni min chhang lo chu ka ti lo mahse A mak tihna leh hrehawm tihna khan ka khat ve reng nih chu maw. Mahse, eh a tawi zawngin sawi ta ila. Tichuan, Lai Christian Church, Melbourne kan zuk thleng a, an an church member pakhat kha lo dam lo nasa em em a. Tah chuanin ah tawngtai turin kan ah pastor te leh kohhran hruaitu te remtihna remtihna han tih la an request na ang khan kan va kal a. Hospital lian tak maiah hian ICU building ringawt pawh kha lian lutuk hi kan hawi kan hawi a. Tah khan kan va tawngtai sak ta a, state dangah te kan zin hnu chuan ih progress a awm a ni tih te kan han hria a, harh fim tawh reng reng lo kha ih eng nge ni ward pangngai an sawn dawn tih te a dam tha chho zel tih te min han hrilh khan kan lawm em em a, kohhran ho pawn ha hip in an sawi a ni. Mahse chutah tak chuan ka thinlung kil khatah hian ih he rawngbawl tura ka rawn kal ni hian ka ni ka sun a, A nih pawh na takin a dam lo a, ka tawngtai ve tho a tih kha eng nge thik dawn dawn na kha rilruah khan a lo awm a nih chu. Kohhran ho ten min engtin nge min fak luai luai lai khan ka thinlung kha thik na in maw natna khan a rawn khat a nih chu. Mahse e chutah tak chuan he hla ka lo ngaihthlak thin kha Pathianin a rawn ti nung a, ka theihna zawng ka sawmkhawm pawh engmah lo mai a chantir thin tih hmang hi mi tlal te hian min rawn khawih Na deuh hian min rawn khawih a, mut pawh ka mu thei lo a, he lai hi ka tlaivar pui, ka tlaivar pui ta a. Chuan khuta kan zin, kan awm lai mek khanin November, December vel khan e kan awm kha, khatih lai khan za hei sak nghal mawlh mawlh mai ka duh ni chu, ka kei chu che ve leh deuh buan buan chi ka nia tih tawh lamah chuan mahse ka sa thei der lo a, min khawih dan kha eng nge ni, ka hnuk kha a ulh zel a nih chu. Chuanin mahse ka thinlungah khan a nung em em bawk sia. I tawngtai te pawh kan tia, Pathian hnenah te pawh kan dil thin a, nimahsela Pathianin a rorelna kan chunga a rawn thlen tir chuan Amen tih hi lo har em em mai a, i hriat ka hrethiam lo, Lalpa enga ti nge kan han ka han kan han ti ve leh thin a, keimah ngei pawhin Pathian ropuina ka hmuh nasat em em lai khan i enge vuina kha ka lo nei ve tho a nih chu maw, chu chu ka kan theihna zawng zawng kan sawmkhawm pawh hi Lalpa lakah chuanin Lalpa thil tih theihna leh a rorelna lakah chuan engmah kan ni lo tih hi keimah ah a fiah a nih chu i he hla hmangin Lalpa'n min pawl nasa em em a chu chu i vawiinah pawn kan kan hun bul tan nan i Pathianin. Engkim pawh hi theih patawp pawh ti ila kan tih vanga kan chunga khawngaihna lo thleng ni lo a, kan mamawh milin Lalpan kan chungah ro a rel a ni tih hi keimah a fiah em avangin chuta tang chuan bul han ṭan ila vawiin ni hi sermon kan speaker in enge rawn sawi dawn phei chu ka hre chuang lo mahse Pathian khawngaihna enge ni Lo lawm, lo appreciate chungin sermon te pawh ngaithla ta ila, kan mut chhuak te pawh reh deuh ang a, kan harh sawng sawng mai ang aw, zan mu tha lo te pawhin awm ve teuh a, tun ang dar zat hmel hmu lutuk lo te pawh kha kan awm mai thei, intih harh nan tan khan tha dawn riau in ka hria, Pathian ropui nan chhandamtu min hruaina lam tluang ka thlir let ta tih lah kan sang e. Chhandamtu min.